August nili sang ni somni paruk thole ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule US le Iran inkar ngai nomina boithak chhozela US President Donald Trump chuan chol ni zan khan reporter te hena thotan nia Iran nen inbiakna bultan len tum thu asaya nimin khan Iran Foreign Ministry thu puang tu chuan news conference na in tunang huna hian mirama in beturin kan kaldon lova inbiakna nei turin mi khwal palai nei po kan tumlo ati thung Trump hian Iran nena inbiakna nei an tum thu hi soima se khoi hmuna ngen inbiak don ti te inbiakna chuan tu te nge tel don ti te po asai chuang lova reporter pakhatin inremna nei turin Iran hi hun bia tuk sakem ti chu Trump hian a chang chiang du lova inremna thu thlung zia kan du don lovem ni mi tha zel tumna ka nei lo mitam takan thia chu tha kan ti lo ani atia inremna thu thlung chu hnai to hlea Hormuz Strait le Iran nuclear ti bona te lang ati le bok news conference a Iran Foreign Ministry thu puang tu Ismail Bagai chuan nimin khan tunang huna hian palai mi khwal kan nei don lova keini po khoirama ma mi khwal kan ni lawang atia US nena inbiak nan nei lo zia soina nia ngai ani Strait of Hormuz chungchang bi ka hian Iran len then omram Oman te chuan inremna an nei hnaiam ni ti turin Iran Foreign Minister Abbas Arakchi chuan chol ni khan Strait of Hormuz malam chungchanga Oman nena inbiak na chuan a top lama hnai to ti asaya Iran state media te chuan Arakchi hian phone mangin Saudi Arabia Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan Al Saud le Pakistan sipai ho tu Wasim Munir te biani inan ta lang boka Arakchi hian Oman nen hian Hormuz Strait chungchanga kar khat vel an inbiak to thu asai bokani hetila hian US Secretary of Defense Pete Hegseth chuan US sipai te chu raldo mai thei turin an in ring reng ni in ala soi zel thung hetila hian nimin khan IRGC te chuan Strait of Hormuz chunga MQ9 Reaper drone an ka thak thu an soya IRGC hnuai om sepa news chuan Hormuz Strait veng tu an air defense system in a kap thlati an soyani sepa news hian drone hi engram ta nge ti an puang tel lova MQ9 Reaper drone hi US Air Force ten an man thin drone ania hetila hian IRGC te chuan kumin February ni somni pariata US le Israel in an beirona tang khan US Reaper drone som thumaya taman ka thlak to thu an soyani nimin khan CNN chuan thuthar danglam tak mai ti chuakin US sipai te chuan Iran laka malak le dan tura US sipai huang chunga zawzo karot na siam turin an som anti CNN hian US sipai official pahnih hnen atangin he thu hian dong nia soin US Central Command chuan karma sa khan mitam tak hnen a email an thona heta hian Iran laka US sipai te chet lak le dan tur chungchanga rotnan nei te chu hriat tir turin an ngen antia he email hi US Cencom hnuaya intelligence branch hrang-hranga member te hnen a thon chuania Iran beizuya hremdan tura tuna kan ti dan pa ngai ni lo omze nei le ti dan thar kan ngai tu ame kani anti ni in an zia kani hetianga sipai te che dan tur chungchanga zau taka in ron le rotna khon hi sipai huang chunga po ni se ti ngai manglo ani antia he CNN report hi US Cencom thupuang tu Captain Timothy Hawkins chuan changin US Central Command chuan hetianga thil thar ngai tu chuak tura in ron hi tun ma tanga kan ti thin dan ania abik takin Cencom Commander Admiral Cooper hian an hnuaya om sipai te an reng san le san lo po soilova ron hi alo ti thin fawani ati thung nimin khan Republic of Balochistan chuan tun thlani som pakhat hi Balochistan Independence Day a an puanga heni hi Pakistan ramatang an ram zalen na ni ani angin khovel huwa palom turani thu an soi Republic of Balochistan chuan thu chua siamin Baloch mi puite chu August ni som pakhat hian nam in lung rol na ni a puanga khovel mun sang omten anom na hmuna lom na hun mang turin an hriat tirani Baloch Liberation Shruai tu Mir Air Baloch chuan Baloch namte chuan an zalen na ni pual hian an chen na ina te Bahzar dorle zirna ina te Baloch National Flag zar turin hriat tirna ti chuaka India nena then hranan ni hnuah harsat na sang an toka Pakistan policy diklo wangin Balochistan mai ni lo khovel pumin harsat na tok ti asoi bokani Republic of Balochistan thu chua chuan khovel ramdang te chu Balochistan independence chu hriat pui tur le support turin an ngena
Balochistan a chon mihring makta duai somruk chuang omin mania ro in relram sovereign state an ni thu an soya kumsang hazakwa somli pasari khan ogas ni som pakhata anram independence an lo puan to thu sain hei hi anram zalen na ni an pomzui zel thu le kumtin an man to don thu an sei bokani Myanmar ram hruai tu hlui Aung San Suu Kyi chon nimin khan International Committee of the Red Cross ICRC IO tu chu anram kho pui nei pi do a hmuwa kumsang ni somni pakhata tanga sipai sarkar in an khung thana tangin Suu Kyi hi mipui hmu thei tura pholan ani ngai lova mipoi mo te po a hmungai to lova nimin khan Red Cross ho tu pakhat nen an in kom thu hi Myanmar sarkar chuan an puanga anin chi bailai thalak te po an pho chuak ani Myanmar sarkar Presidential Press and Information Bureau chuan nimin khan Suu Kyi le ICRC Myanmar palai are not the bekhiu te in hmu thu hi sain anin chi bailai thalak hi an tar langa anin hmu na hmun le hun te engthil ngen soiti te ro an puang zar tel lawani he thalak ba ka hian Myanmar IB chuan thalak dang pahnih ti chuakin henga te hian Suu Kyi hian birthday cake achunga happy birthday auntie Suu 19/6/2026 ti inziana azailai ti lanania kumin jun thla a Suu Kyi kumsomriat pakhat tlinlom nan lak ni om takania athalaka tang hi chuan Suu Kyi hi hlimhmel takin na langa mase hriselna thatle thatlawero hriat thiam hara ICRC Myanmar office lampoin he thalak chungchanga hian soi an nei lem lawani Suu Kyi an hren rei to wangin khowel ram hrang hrang in Myanmar sarkar an nor na sa to a Association of Southeast Asian Nations sa Myanmar member puiram te po in Suu Kyi chanchin hriat tumin an nor na sa viau to ani Suu Kyi hi kumsang ni le somni pakhat February ni khat khan sipain sarkar an paithlak nu khan threng tanin mipui hmu thei turin na om to ngai lawa athala kan ti chon hun ber po kumin April thla khani a tanin atanga house arrest turan hruai lai thalak ani Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal chuan E20 petrol chungchanga voin hian mi za hruain Prime Minister Narendra Modi chenna in pana tum thu apuanga Delhi Police te chuan hetianga kongzo hi an phaldon lo thu an sei boka voin chu Delhi khopuya hmuhnawm a thleng le ngei don ani Kejriwal chuan nimin khan mi za hruain Modi a chenna in pana tum thu le ethanol blended petrol chungchanga petition chu Prime Minister hnena hlana tum thu asaya sarkar lai pui chuan US President Donald Trump an US atanga ethanol leitura thlem thluk hnuwa India rama E20 fuel manna tur thupek ti chuaka apuani nimin khan Kejriwal hian press conference kawin naktu khian mi za hruain Prime Minister chenna in kapan dona mipuiten ethanol pol petrol chungchanga mipuiten lungoi lo na thu an hming ziana ngai hi keima nge in ka hlan don ani atia petrol a ethanol pol wang hian mitam takin harsat nan to ka an lir thei man tlak lovina chuak mek ani chuti chungchuan sarkar chuan ala kalpui zui zela he thila hian mipui hriat phak lo thil in thupom ngei ti achiang ani atibok hetila hian Delhi Police te chuan Prime Minister chenna le chhevela kongzo phalna pe kan i lo thu sain phalna nei lova helai hmuna kalte dang turin ro mannan siam ti an puang ve ngalani AAP hian E20 petrol chungchanga campaign nein online petition an siama mi noi ni chong in ming an ziak ni in Kejriwal hian asoya Delhi Chief Minister Hlui hian thamasa po khan hemi chungchang soipui tur hian Prime Minister mu adila adil na hian chang lo ni in na soyani hetila hian Delhi BJP President Harsh Malhotra chuan Kejriwal hian Congress Party te hmalak dana hmuin anni le thaltum hian hma ala ve le ta nia ngai thu asaya Congress hawin Prime Minister chenna in bula lungoi lo nan lan tira hmuin ama nge in ti ve tu la ti ta a phalna nei lo poina phur hlei hlei ni in asaya naktu ka hian police ten an dang ngei dona hemi hnu hian Kejriwal hian sarkar thil ti dan demin mi felber angina in lan tir le dona hetiang hi lo ti than a politics khelve dan ani ati Bihara Bankipur Assembly bial by election a Jan Suraj Party din tu Prashant Kishor chuan ama hnai ber tu BJP candidate Niraj Kumar chu vote sing khat sang ko dona hnai in than tlin ania kumsom thum panga chung zet BJP MLA bial ni to Bankipur a chuan
India rama party thar bertia soithei JSP chuan MLA an nei ta ni Bankipur hian July ni somthum khan by election vote thlak ani a nimina vote chira JSP ho tupa Prasan Kishor chuan vote singruk sangthum zahni le pathum muin BJP candidate Sinha hian vote singli sangli zahni somnga amua anin hne na hi vote sing khat sangriat zakwa somnga pathum ania RJD candidate Rekha Gupta chuan vote sing khat sangli le somriat panga amuani Bankipur hi nikum Bihar in thlanpuya khan BJP National President Nimek Nitin Nabi na tlinna nia Nabin hian Rajya Sabha MP ani ta ka wangin he bial hi chwa sana by election nei ani ta ni he by election hian beingor hlea Central le Bihar ro rel lai BJP chuan chakngei tumin star campaigner somli velzet an viltira mase an nia e thani vela lo campaign masa Jan Suraj party din tu Prasan Kishor an he talawani Jan Suraj party hi kumsang ni le somni pali October ni khan Prasan Kishor hian adina nikum Bihar in thlanpuya khan candidate zahni somthum pariat nain seat khatma an lalawa Bankipur by election aero anpu berchu dintirin hena changta a SJP in India ram politics samhingan zialu vena ati theya MLA pakhat an nei ve ta ni Bahzar lo thlira wangin kan lome